Lasi nge ramhuai? Ziaktu Mister Rainbow. Zoram dungtluanah harhna a thlen mup mup lai kha a ni a. Sual nih inhriatna leh khurhna rau hmangin mi tam tak Pathianin a ko chhuak a. Keini erawh khatih lai khan sualin min sal beh lai, mahni tawka luhlul leh thei ve tawk nia inhriat lai kha a ni a. Mi Pathian faka an lam mup mup a, zaikhawm khuang ri dup dup karah pawh zaikhawmna in hnuchhawn zawnga vengmawng nuthlawi zu tuitling in tura liam ngat ngat thin kha ka ni a. Thurualpui ka neih leh neih loh lamah ka buai lem lo. Mi hlim, taksa chetna nei ho pawhin vawi hnih vawi thum lai chu kan inah min rawn luh chilhin min rawn tawngtai tawh nghe nghe a. Mahse eng he huah ka ngai lem lo. Min tawngtai an duh chuan ka dawh ve mai a. Ka lu ah kut an nghat a, an tawngtai a, min kalsan leh hnuah engmah a thawk zui lo va. Ka rilru pawh ka sawhsawn phah chuang lo. Min rawn tawngtai hnuhnun ber tum phei chuan mihlim nu pakhat chuan, Engtikah emaw chuan Pathian hmangaihna hian a la um pha tho tho dawn che a, a la hruai chhuak ang che. Tunah duh lovin luhlul chhuah mah la, hlauhna leh hrehawmna hmang pawhin a la ko tho tho dawn che min tih khum hial nghe nghe a. Engtin mah ka chhang let hran lo. Engah mah ka ngai zui lo bawk. Kan khua a hlimna chu a so sang zel a, chawimawi zui mup mupin ni thum zet chu ruai a zawnin kan hreh tawh a. Vawk leh ar, buh leh bal thlengin Pathian chawimawina atan kan pe khawm ruih ruih reng a. Ni leng lengin an zai khawm mup mup a. Ka rilru suk thlekin a hawi loh lam a ni bawk nen ninawm lamah a kal lek lek tawh mai. A ni lihna ah chuan ka insum zo ta ngang lova niang. Riak turin ka insiam sawk sawk a, ka insiam lai min hmuh chuan ka nu in, Mama, khawi lamah nge maw chhuah i tum le? Hei vawiin pawh chawimawi leh tur a nia, zaikhawmna lamah te hian kal ve teh, a rawn ti a. Bak deuh hluk hian, Min rawn ngaihtuah suang che u, tiin ka in ak chhuak a. Mi, Pathian chawimawia fak tura an rawn chhuah khawm sap sap lai chuan anmahni tawk zawngin silai pu chungin ram lam pan chuan ka liam zui ta vang vang. Chul thlam ka thlen chuan ni pawh a la van lai zawl em lova. Tih tur nei a riak ka ni lem lo bawk a, thlamah chuan chawl hahdam zui vang vangin chumi hnu chuan thlam rap chunga sahdal thang kan khai chu ka la thla a. Sawm vel lek chu hun khawhralna atan kan vau mual a kam mai mai turin ka chhuahpui ta a. Hmanhmawh hauh lovin thang chu ka kam zui ta. Sava chet tlatna hnu hmathar lam hmuh tur pawh awm mang lovah chuan sava a awh tak tak beisei vang pawh ni lovin hun khawhralna atan ka kam ve satliah mai mai a ni. Ka hmanhmawh lem lo bawk a, chawhnu thlang her dar hnih leh chanve velah chuan ka kam zo ve ta a. Muang changa buk lam pan lehin silai te chu keng tho mah ila, a tuk lama vah kual mai mai ka tum tho avangin chumi tlai chuan ka chhuak peih ta lo. Thlam bul bawlhhlawh bawm bula sazu kua te chu lai zuiin pahnih pathum vel chu sazu pawh ka man ve mai bawk. Chung te chu puahin ka rawh zui a. Tlai lam hmeh atan tiin ka chhum zui nghal. Khua a tlai lam tial tial a, ni pawh kawlah a liam dawn hnai tawh a. Thlam khuma ka mu lai chu ka rilruah ka sahdal thangkam kha lo awm thutin tum lawkna engmah nei lo chuan sahdal en tur chuan ka kal zui ta ngawt a. Thang sawm ka kam zinga ka thang ngana ka zuk thlen chuan ram ar pachal siak kuai van tawh mai hi a lo inkhai zar mai a. Ram ar hi Mizorama sava kan neih zingah chuan a fing ber pawl an ni awm e. Sahdalah ngat phei chuan awh an har em em mai a. Thang hi an hre chat chat emaw tih mai tur hi an ni a. Thang hum bul vel thai chiar dep dup mah se thang tak hi chu an hel daih duh riau mai. Be ai erawh sahdal nen a in an loh deuh avangin be ai kam te chuan an awk ve fo tho na a. Sahdal thangah tak erawh hi chuan an awk mawh viau thin. Chutia ram ar pachal hmul mam zan mai lo awk chu ka lawm ve hle nghe nghe a, thang dangah erawh engmah a awk lo thung. Ram ar pa khai zan zan chung chuan thlam lam chu ka pan zui leh ta a. Thlam ka thlen chuan ni a tla tawh na a, khua erawh a la eng tha viau thung. Ram ar chu puah zui mai ka han tum a. Mahse, eng emaw ti tak hian ram ar mam zan mai leh a hmul dum leh sen inpawlh tle zar mai chuan ka lung a ti leng tlat mai a nih chu mawle. Ka en a, ka zut leh thin a. Ram ar pachal thi tawhin ka lung a ti leng em em mai chu mak tak a ni. Puah ta mai lo chuan thlam chhuatah ka dah a, ka en ngawih ngawih mai a. Puah ta lo chuan zanriah ka ei san ta ngawt mai bawk. Ram ar puahna tur tuite chu ka han chhuang tha leh a. Chutia tui ka chhuan mek lai chuan kan vau. Lo atana kan vah bak mau hmun lam atang chuan hmeichhe aw dam dep leh phone hlerh mai hi a rawn zai rat rat a. Chu aw in min fan dan chu tawngkam a sawi fiah chi rual pawh a ni lo. Lairil thuk takah hian a phone reih reih a. Lunglenna mak tak mai hian min fan nghal vawng vawng mai nia mawle. Aw chu ka hre hauh lo. Mahse ka rilru chhung lam hi a ni zawk mahin ka hria. Ka lo leng dawn asin, i pha lem rawn ti tu hi an awm tlat mai. Awri ka hre lo ka tih tawh kha. Mahse a awmawi zia erawh ka hre chiang em em thung. Hlauh chu sawi loh, aw neitu chu ka hmu chak zek zek zawk a. E, i duh phawt chuan lo leng rawh tiin ka rilru bawk chuan ka chhang vat a. Chutia ka chhan hnu reilote ah chuan kan thlam tlai tlan chu a rawn ri phei thap thap a. Kawngkharah chuan nula pian nalh em em mai, mawng bawr vawng laih, sam sei hniau mai hi nui ver ver chungin a rawn ding zui ta mai a. Ka hlau lova sawi tur pawh ka hre hek lo, ka en tlawk tlawk ringawt mai. Min rawn be zui lehin, Lo len chu i phal leh si lova mi, min en reng ringawt a, ka lai chhe zo mai dawn, a rawn ti no dam diai mai chu ka harh zawk a. E, lo thu rawh, lo kal rawh, i hmel tha lutuk a, hmuhnawm ka ti em che a, ka lo thlir veng veng che a lawm mawle, tiin ka lo chhang zui ve vat. Ka lam pan a rawn kalin ngo te kherh a hnute khuh tawka a bih bak chu thawmhnaw dang engmah a inbel lo va, pheikhawk pawh a bun chuang lo. Mahse, a ke te chu a no nalh em em thung si. Mei engah chuan chiang takin ka hmu thei vek a ni. Ka bul setah chuan rawn thu in a rawn thut zawnga a sam chhawl lengin min han zap thawi thuak ringawt mai pawh chu boruakah hian ka leng delh delh ni maiin ka hria. A rim te hlei hlei chu a zun a na a ni awm e. Ka sawi fiah thiam dan ber chuan par tlan thing, sava in a par zu an dawt thin rim thlum dep mai rim hi a ang berin ka hria. A rim ringawt pawh chu zankhua a hip veng veng mai ka duh zuk nia mawle. Ka lam a rawn hawi a, mit khap lek lova ka en min hmuh chuan a nui sei a. A aia nui mawi hi khawvelah an awm leh thei hian ka ring lo. A hmui chu bawlhlo dang hnuai avanga sen ni hauh lo hian a sen no chek a. A nuih zawnga a ha lo lang var rual tha mai te chu nalh leh mawina sawina zawng zawng tawngkam leh thumal hian a sawi fiah zo lovang. Tawng nachang ka hre lova chha chu a ni e. Hei, ram ari aw ka ni maw? a rawn tih takah chuan ka harh zawk a. Aa, i, aw ka ti bah nuai a. Nui sen sen chung hian, Tui chhuang sa tiraw, puh ang aw, tiin amah chuan ram ar chu a khai a. Ka tui chhuan chu a chawi chhuak a, zui mai nachang pawh ka hre lo. Pawn tlaitlan ka va chhuah ve chuan ram ar chu tuisa chuan a lo leih khu vat vat a. A bulah chuan va thu ve in a thut zawnga a puan kau atanga a mal te lang var hai mai chu ka en zawk a. Mahni tawka huaisen inti ve fe hian melh nawn leh chak mah ila a mal te lang chu ka en nawn ngam reng reng lo va nih chu mawle. Ram ar hmul chu kan pawt dun a, kan pawh zawnga kan kut han insi thawi leh thuak thin te chuan eng emaw ti tak hian min fan a, ka hit chuai ti ila a ni em chuan ka hre si lo. Current in min man ang deuh hi a ni ber zawk awm e a. Kan puah zawh hnu chuan thlam chhungah lutin ram ar sa chu amah bawk chuan awlsam te hian a thet darh zung zung a, bel ah tui nen a chhuang zui a. A dik tak chuan keini ang mihring chu a ni lo tih ka hre chiang. Chutiang chul ram reh ah khawi laia nula mah chutiang hunah a rawn inlan dawn lo tih chiang takin ka hria. Mahse chuti chung chuan hlauhna pakhat mah ka nei lova, hlo a hnekin ka thlahlel em em zawk a ni. A neitu ang hrimin ka chet ve hma chuan a tul ang ang chu a ti zung zung a. Mei chu chhawm tha in ka bulah bawk chuan a rawn thu zui leh a. Taka, hming han sawi nachang pawh ka lo la hre lo. Parte min ti mai la, i hming erawh i sawi a ngai lovang ka hre sa vek tawh a nia, Upui ka ti mai ang che aw tiin a nui sei a. Ka hming nen lama a hre vek mai chu mak ka ti deuh a. Amah bawk chuan, Mak ti mah ta che, nangni in inhriat loh tam tak hi kan hre thei vek alawm a tih chhunzawm leh. Engti zia nge ni, han biak chhunzawm ve pawh ka duhin ka chak viau na a, sawi tur reng reng ka hre lo. Ka ngaihtuahna atang chuan engkim mai hi a bo duak niin ka hria. Amah Parte-i bawk chuan, Khawi maw, i kut kha ka lo en, vawiin khan i sahdal kamna lamah khan hling i tih luh kha i la khei miah lo va nia tiin a rawn nui sen sen a. Sahdal ka kam lai te kha min lo hmu vek elaw? tia ka han zawh let chuan, Hmu e a, i bulah khan ka awm reng alawm. Ram ar i awhna thang i kamna tura sava hnu hma awm tak lo siamtu pawh kha keimah ka nih kha. Ram ar pawh kha i thanga awk turin ka rawn khalh a nia, a ti leh ta zel a. Ka kut chu rawn banin a kut no nel thep maiin ka kut a han khawih te chu ka inthlahrung nghal dui mai nia mawle. A kut a no si. Kei a kut velah chu thingtlang pa kut tih takah a char khawng khawv a. Kut durhna hnu hma lo la val pip pep te chu ka zahpui rum rum mai a. A kut lum ther ther chuan ka kut chu a chelh zui ta reng a. Min rawn en a, a nui sei a, ka insum zo tawh lo. Tlawm leh zah pawh dawn lovin ka kuah zui ta rawi a. Ka kuah ang ang chuan a awm hle hle a, a zak ve deuh niin ka hria. A biang te chu a tai sen tek mai. Chutia pangtilum insi reng a awm ta chu ka ngampa tial tial a. A awm bawr kawh lah mai chuan ka mit a la sa tawh bawk nen. Chu lam chu ka kut chuan a pan chho zui ta nghal. Puan chhanah chuan ka hum zui chat a, ka kut chu a lo dang ve deuh va, mahse a tang zui lem lo. Ka tiril a khur der der a, thawk a sak zui ṭalh mai bawk. A dang zel beiseina rilruin min rawn zui nghal zat mai bawk a. Mahse, Parte-i chu ka kuah reng lai atang chuan engtin chiah nge a chhuah hman pawh ka hriat loh chuan a tawlh hla zui ta daih a. Ka inthiam lo hnuhnawh hle mai. Ani lah chu bang lam hawiin a thu zui ta tlat mai bawk nen. Ka inthiam lo lutuk chuan, Parte, ka tih palh let der a ni e. I lunglawm lohna thlentu ka ni chu pawi ka ti hle mai, ka han ti chuai ruih a. Parte i chu rawn leh hawiin, I tan ka engmah hi ka ui lo asin. Mahse, a nghawng tur hi nasa tak a ni dawn asin. Min hria, kei chu hringmi zinga khawsa thei ka ni lo va. Nang nena thui tak kan kal a, ramri pel rawka kan kal a nih chuan i nu leh pa i chhung leh khat te hnenah i kir thei tawh lo vang a. Ramhnuaiah kan khawsak angin i khawsak a tul dawn a, mahse i bulah ka awm reng thung ang. Chung zawng zawng chu i tuar ngam dawn a nih loh chuan tun aia thui hi chu min kalpui lo hram ang che tiin a ngen hian min ngen let zawk ta mah a. Ka nu leh pa leh ka chhungte ka ngaihtuah a, Parte-i ka ngaihtuah tel bawk. Thutlukna siam turin hun ka mamawh rei lo khawp mai. A dik tak chuan Parte-i thatna leh zunzam hian min fan a, ka chhungte, ka nu leh pa, khua a ka then leh rualte zawng zawng aiin a let tam takin ka thlang zawk tlat a ni. Parte i banah chuan manin, Parte, i kianga awm tluka thlak hlelh leh duh ka nei lo. Ka chhungte, ka nu leh pa, ka u leh naute ai pawhin ka thlang zawk che asin, ka ti ta a. Chulthlama thlaral lam zung bang awng atanga rawn inkap lut ruih hnuaiah chuan ka duhthlanna ngeiin ramri kham chu kan pel zui ta. Chumi ni atang chuan Parte-i chu ka bulah a awm chawt a. Chhunah ngawpui chhung kan fan loh leh tlang hrang hrangah kan leng kual a. Hetianga ram kan fan kual tum hian ke in kan kal ngai lo. Kan kal dawn apiangin Parte-i chuan, I mit hup ang le, tiin ka mit min hup sak a, reilo te ah kan kal duhna hmun apiang chu kan thleng zung zung zel. Tum khat chu Parte-i chuan ni dang ang bawka ka hmai min hup sakin kan chhuak leh ta a. Ka han men chuan tlang chhip khawi emaw laiah hian kan lo thu reng mai. Kan hnuai lam chu hmun awi leh phihrit zet mai, mihring tana kal ngaihna awm lo khawpa bung vut mai hi a ni a. Parte-i chuan, Enteh, sawti lai ral lehlam tlang dunga a sang bik lai saw i hmu em? Saw saw kan khawpui ve a nih saw. Tun hma chuan in ram chhungah hian hmun hrang hrangah kan awm thin a. In pasal tha te nen inkawmin hun leh ni te kan hmang liam thin. Mahse, tunah chuan Kristianna in tih hian in ram chhung atangin min nawr chhuak zel a. Keini hovin kan ngam hauh loh Isua an tih avang hian in ram chhungah hmun luah ngam lai kan nei mang tawh lo. Chuvang chuan sawtlangah sawn kan intawk khawm a, sawtah sawn thahnem tak chu kan la awm khawm ve rih a. Mahse, pasal tha ram hrat han kawm hlim tur leh nunchan han zirna tur leh zalen taka kan len kual vel theihna ngawpui te pawh in chen che reu zo tawh a. In ram atang hian um chhuahin kan awm mek a ni. Nakin lawkah chuan in ram hi kan la chhuahsan vek dawn a, ka rawn ngai thin ngawt ang che tiin a mittui a tla zui ta mai. Ka thinlung zawng zawng luahtu Partei mittui tla ka han hmu chu ka mit deuh sulh ni mai hian ka hria. A kutah chuan vuanin, Parte, khawiah mah ka kaltir dawn hleinem che. Ka dam chhung chuan ka bulah i awm reng ang. Engmahin min then hrang hauh lovang tia ka han hnem hnu chuan Parte-i pawh chu hlim takin a nui zui sen sen a. A mittui chu hru faiin min kuah vang vang a. Zawhna ka rilru a lo awm zawh ka tum lai tak chuan amah bawk chuan, Nangni hringmite angin kum hian kan tan awmzia a nei ve hleinem. He ram lo luah hmasatu hmakhawsang tia in sawi thin, in pi leh pu te chhuan tam tak liam ta ah pawh khan kan awm reng tawh alawm. Keini lamin ngaiin thlahlel thin viau mah ila, hringmite hi zawng in vanglai a tawiin in dam chhung a tawi si a, Khawhar takin min hnutchhiah leh si thin a, a rawn ti chuai raih a. Chu tlang chhip zawl lungpui chungah chuan thu in Parte i mal chungah chuan hahdam diaiin ka mu veng veng mai. A ni nena ni han chhiar liam zet zawng ni khat hi a rei lo lulai thin em a ni e. Ni kawlah a liam dawn ruai tawh a. Kan thlam lam pan chuan kan haw ve leh ta. Khuanun, hringmi leh rammi daidanna ramri a kham kan bawhchhiat zan atang phei kha chuan nupa ang maiin kan khawsa zui a. Zan mutna ah pawh inkuah chialin kan mu a. Parte i chu kham chu sawi loh engtik lai pawhin ka thlahlel em em reng zawk a ni. Parte i nen kan nih miau avangin chulthlamah chuan ni engzat nge ka awm tawh tih lam reng reng ka ngaihtuah lo va. In lamah ka chhungte an awm a, min ngaihtuah ang tih rinna leh ngaihtuahna pawh ka nei chang tawh lo. Chaw ka ei mumal pawh ka hre lo va, mahse ka ril a ṭam ngai reng reng lo thung. Chutianga chulthlama ka awm chhung chu kar hnih vel zet a lo ni awm e. Kar hnih vel zet chul lama ka pil bo ta vang vang mai chu ka chhungten min ngaihtuahin min rawn lam ta nge nge a. Min rawn lamtute an rawn thlen hma daih chuan Partei chuan, Vawiinah nangmah lam tur che in i chhungte an lo kal dawn a, keiin engmah tih theih ka nei lo. I kutah engkim a innghat dawn a nia. Tukthuan ei kham khan an rawn chhuak a, an rawn thleng har vak lo vang. Ka lo inthiar fihlim rih ange, an haw ve leh ka rawn tlawh leh nghal ang che tiin min chhuahsan ta a. Parte i a liam chauh tihah chuan ka ngai nghal vawng vawng mai. Thlam te chu a ruak huai mai hian ka hre nghal ringawt mai a nih chu mawle. Min kalsan chauh kha a la ni si a, ka ngai nghal vawng vawng mai. Rei vak lovah min lam tura ka chhungten an rawn tirh. Ka patea fapa leh ka u fapa te chu thlamah chuan an rawn chuang kai zui a. An rawn kal chhan engkim kan hria a. Parte i nena min rawn then hrang ringawt mai pawh chuan ka thihna tirim sa em em ringawt mai. Thlam chhunga an rawn luh rual chuan Engein rawn tih? Haw leh nghal rawh u. Ka lo haw dawn lo ka ti nghal bur mai a. A engmah hma a, chutianga ka lo tawng khum nghal tawng mai chu mak an ti hle a ni ang. Tawng miah lovin min en reng ringawt. Haw leh rawh u ka tih chu vawi khat mah lo kal tawh suh u ka ti vin tuar a. Ka chem chu ka lek kang zui nghal uai a. Anni pahnih chu hmanhmawh takin an tlan chhuak zui nghal dawr dawr mai. Khaw lam pana hmanhmawh taka an tlan let dawr dawr chu ka hmu na a. Lainatna leh khawngaihna chhe te mah ka nei lo. Parte i nena min then hrangtu an nih avang ngawt pawh chuan ka thin an ti rim em em zawk a ni si. Min rawn lamtu turte an tlan rual rual chuan Parte i chu rawn lang zui ve lehin a ngaite bawkin thlamah chuan inkuah chial chungin kan thu dun a. Parte i zun leng chuan min bual a zo ta a ni ber mai e. A hnua ka hriat leh dan chuan min lam tura lo kal te pahnih ten thlam chhung an rawn lut chiah kha. A rim a chhiat em avangin an luak lo chauh hi a lo ni awm a. Keiin Parte i rim nam chiai chiai ni a ka hriat rimtui ka ti em em kha midang tan chuan rim uih hing thang hur mai, tawrh har zet mai hi a lo ni awm e. Ka hmel leh ka lan dan hrim hrim pawh a lo danglamin keimah pawh ang lo hial khawpin ka lo danglam hman der tawh hi a lo ni a. Khatia in lam pana an tlan haw ta khan thil awm dan ka chhungte hnenah thlenin Pathian lamah kan khua kan hlim vang lai tak a ni bawk a, mi hlim rual khat taksa chetna nena tual fang thinte chuan ka chul thlam lam chu an rawn pan zui ve nghal zat mai hi a lo ni. Chung ho lo kal tur thu chu Parte-i hian a hre lawk thei bik lo a ni ngei ang. Chawhnu thlang her tawh lamah kei pawhin thawm ka hriat lawk hauh loh hian kan awmna thlam hual chuan tawngtai thawm a rawn chhuak ta thut mai a. Tawngtai thawm a lo rik rual chuan Parte-i mitmeng chu hlauhnain a rawn thlak zui a. A hlau hmel chu khawngaihthlak tak a ni. Kawngka ah chuan tlan chhuah mai a han tum a, mahse tawngtai ri chuan a rawn nawr lut ni berin ka hria. A rawn leng phei lawp a, chhuat laiah chuan a tlu bawk khup thlawp mai. Rang taka kai thovin a hlau hmel leh thlabar hmel chu khawngaihthlak awm tak a ni. Upui, min chhan rawh, heta tang hian min hruai chhuak rawh, tiin a hlauh luat avangin a mittui a tla zawih zawih a. Chutia Parte i tap hmel ka han hmu zet chu thinrimna in min tuam nghal mup a. Chempui nena pawn lama chhuah a, kan thlam hual a tawngtai mek te sah chhum hmawk hmawk tuma ka pen chhuak tur chuan thlam kawngkhar a thil eng em em mai lo ding chu ka hmu thut mai. Ka tawlh let nghal hawn hawn a, Parte i pawh chu a ṭe nghal tuar tuar mai bawk. A ṭe ri ka hriat rual chuan mak tiin Partei chu ka va en vat a, nula hmelṭha leh pian nalh zaih mai kha a lo ni tawh zawng lo. Ramhuai hmel chhe tak, bak ang deuha thla nei, meng tung hru maiah hian a lo chang tawh a. A ṭe ri pawh chu nula awri ni lovin ṭeng pawr chhuai mai, rap awm zet hi a lo ni tawh. Thil eng tak thlam kawngkhar a ding chuan, A ni hi ka fapa a nih hi, tunah rang takin kalsan nghal rawh, a han tih rual chuan Parte-i chu rang takin a thlawk chhuak zui vawn vawn ni hian ka hmu. Kei pawh chu ka vai zui ruai a, engmah ka hre zui tawh lo. Ka han harh leh meuh chuan kan inah ka khumah ka lo mu reng tawh a, ka nuin ka lu a min lo dawmin lainat hmel tak hian min lo thlir reng a. Ka harh rual rual chuan thu chhuakin khawiah nge Parte-i ka ti chhuak nghal hlawl. Ka nu chuan, Mama, tunge Parte-i chu? Parte-i tih hming pu tumah kan khuaah an awm hleinem an lo ti dam dap a. Thil awm dan chu ka hre chhuak zui uar uar. Parte-i ka ngaihna chuan min zem nghal vawng vawng a. Mahse, a inthlak danglam hmel hmang erawh ka theihnghilh bik hauh lo. Thlam a kar hnih zet ka lo chenpui kha ramhuai hmelchhe zet mai a lo ni reng a ni maw tih a ngaihtuah zuiin Partei zun zam erawhin min kian san chuang eih lo. Ka ngai vawng vawng a, ka mitthla ah Partei lo chu a awm thei mawlh lo va ni e. Ka mittui a tla zawih zawih a, chumi ni nileng chuan engmah ka ei lo. Ka ril a tram leh tram loh pawh ka hre lo hial zawk a ni awm e. Zanriah kil tura ka nuin min chhuahsan lawk lai chuan ka room tukverh kawngkhar chu a rawn inhawng ri rak a. Parte i ngei mai chu ka room ah chuan a rawn lut zui nghal a, tho chhuakin ka kuah nghal thlawp. Parte, i tha maw? Ka ngai lutuk che asin han ti sapin Parte i pawh chuan min kuah ve vawng vawng a. Khatia keimah a ka tawng mawlh mawlh mai chu ngaihṭha lovin ka nuin min lo en thla reng a ni tih reng ka hre lo. Ka nu hmuh danah chuan boruak kuah ang chiahin ka lang a, tumah be lova mahni inbe mawlh mawlh ang mai hi ka lo ni awm a. Ka nu chu kan in atanga rang taka chhuak zuiin kan khaw mihlim ho chu kan inah an rawn chuang kai leh ta zung zung mai. Kan inah chuan tawngtaina an hmang zui leh ta a le. A hma ang chiah khan Parte-i chu hlauthla barin a au tuar tuar a. A au ri erawh keimah bakin ka hre thei lo. Mihlim zinga pakhat chu ka room ah lo lutin ka lu chungah kut a rawn nghat a. Isua Krista hmingin ka chhunga awm zawng zawng chhuak turin thu a rawn pe zui chiah mai chu. Parte-i chu hlaumang ang zetin a hawi ruai ruai a. Tun atang chuan he Lalhlimpuia hi Isua Krista ta a ni tawh. I lo tibuai zui tur a ni lo. Isua Krista hmingin he in hi chhuahsan nghal turin thu ka pe a che, fiah leng lawng hian a rawn ti a. A ngam lo a tawng a ni tih hriat takin Parte-i chu a tawlh hla riai riai a. Mittui tla kianga min melhin, Parte, Parte tiin ka au zui nghek nghek mai. A tawlh hla tial tial a, a bo zui ta daih. Ka khumah chuan tal buan buanin Partei awmna lam chu pan ka han tum a. Mahse, min dawm ngheh lutuk avangin chet pawh ka che tha thei der si lo. Lungngai hmel ngui ruaiin Partei chu a tawlh bo zui ta a. Chumi zan zankhua chuan eng emaw zatin kan inah chuan min menpui a, an tawngtaina avang chuan Partei chu ka nun atangin a inthiar fihlim zui ta a. Chumi zan atang chuan Partei chu vawikhat mah ka hmu leh ngai tawh lo va ni.